Ramsa te khawvelah hi chuan an no in enkawl sak tih hi chu hriat tur a vang viau ang, species hrang hlak pawh lo ni ta se. China a sahuan pakhatah rilru khawih tak mai chanchin a awm tlat. Ui Labrador a hming Liu chuan sakei note duhawm tak tak pathum a puiin a kalsan tak chu a enkawl a ni. Sakei note te hi an than nen zel takah chuan Liu an nuhrawn lak atang hian lakhran an ngai ta. Amaherawh chu kum hnih a liam hnuah thil ropui tak a thleng. Sea Lion hi ramsa venghimtu leh environment activist anga hriat a ni a. Ramsa te tanpuina atana theihtawp chhuah thin leh ngaihsak tak mi a ni. Sea Lion hi an khua sahuanah part time in hna thawk thin a. Hetah hian ramsa te a enkawl a, a hraipur thin. A hna piah lamah hian ramsa buaina tawk te chu a chhanchhuak fo bawk. Nikhat chu hnathawk tura a kalna lamah Labrador ui a neitu awm lo berh tak chu a hmu a, kalsan mai chu harsa a tih avangin a ruala hruai ve chu a tum ta a ni. Sea Lion hian sahuana ui naute awmna tur chu a zawng hmu ta a. Hetah hian ngaihsakna tha tak a dawng dawn bakah helai hmun hi a venghim thei dawn bawk a ni. Ui chu Liu tiin a hming a phua. Tichuan rang takin hnathawktute ngainat a hlawh chho nghal a, nel awm tak leh harh tha tak a nih avangin. Liu hian a pu hi amah chhanchhuaktu leh neitu chu hmun tinah a zui thin a, an bul lawka ramsa lian tak tak te chu a thlir thin. Sea Lion hi organization hrang hranga member a ni a, khawvel puma ramsa te chhanchhuak thin organization-ah he organization-a staff te chuan ramsa damlo leh enkawltu nei lo tanpui turin an ko fo thin a, sahuana dah an nih theih nan. Sea Lion hian a theihna te hmangin ramsa vanduai leh natna tawk te a tanpui thin. Lu a chhanhim atanga kum thum a liam hnuah charitable organization-a hnathawktu pakhat chuan Sea Lion chu a kawl a, sakei note pathum a pui awm lova awm chungchang chu hrilh ta a ni. Sakei note hian Tanpuina an dawng vat a nih loh chuan an thi mai dawn a ni. Sea Lion chuan an chenna tur hmun chu a lo ruah hman a, sahuana sakei note te chenna tur chu. Tichuan Sea Lion hian idea danglam tak a nei ta. A duat em em a ui Liu chu sakei note pathum bulah chuan dah tum ta a ni. Mak deuh mai chu Liu hian sakei no chu a hnawt darh hauh lo mai a. Chu aiin an bul hnaihah kalin a mal te te chuan a hnim dan dan a. Chumi hnu chuan Labrador ui nel awm tak chuan an tan a hlawhawm lo tih chu a lantir ta a ni. Sakei no duhawm tak te pawn Lu hmul nem tak chu an va ngheng ve nghal bawk. Lu a hma lawka no nei ve pawh hian a hnute tui chu sakei note hnek ve chu a phalsak bawk. Sakei no rilṭam takte chuan phur takin a hnute chu an hnek sak a, kalsan an duh lo bur. Sea Lion leh a thawhpuite chuan a ruahmanna a hlawhtling tih an hmuhin an lawm em em bawk. Labrador ui lian leh zaidam tak chuan heng sakei note te hi a inkawl chho zel a, amah no ang maiin a ngai a, a pui an chan tak hmun ruak chu a hnawh khat a ni. Thla thum lo awm leh tur chhung chu Liu hian sakei note te hi a chawmin a enkawl a, amah no ang maiin sakei note te hi an lo len chhoh tak hnuin anmahniin an inhraipuar ve thei ta a. Liu hnute tui leh enkawlna avangin an thang chakin an rih phah hle bawk. Tual chhung veterinarian chuan sakei no hriselna chu a thain a hlawhawm tawh lo tih chu a hrethiam ta a ni. An lo than chho a, Liu tiat ang an rawn nih hnu pawhin Liu hian a la ngaihtuah em em tho va, ama no ang maiin a ngai. Hetiang khawpa an inngaina chung hian an inthen darh hun a lo thleng ta. Sakei note hian sakei dang bula chen an zir ve chu a ngai a. Tin chu bakah an tin hriam tak te hi an nuhrawn tan hian a hlawhawm tawh vang a ni. Sea Lion hian Lu leh sakei note inhmuhkhawm leh dan tur chu ruahmanna a siam ngai lo hrim hrim. Mahse, khuanuin ruahmanna dang a nei tlat. Ni khat chu nipui laiin thlipui na takin khawpui chu a nuai thut mai a, kum khata a nat ber tum a ni lehnghal. Sahuana hnathawkte Sea Lion team hian an theih tawp chhuiin Khawchhe tak lak atangin ramsa te chu venhim an tum a, hmun himah chuan dahsawn vek an tum a ni. Vanduai thlak takin thli leh ruah chak tak chuan Liu chu a neitupa lak atang chuan a then hrang ta a. Ui hlauthawng tak chuan tawmimna tur hmun tha a zawng hmu zo lo lehnghal. A neitupa chu a zawn hmuh tak lovah chuan Liu chu sakei awmna lamah chuan hmanhmawh takin a tlan phei ta a. A chhungah chuan a zuang lut a, a himna awm chhun nia a hriat avangin. Sea Lion chuan ral khat atangin thil thlen dan chu a lo hmu reng a, thil tha lo tak mai a thlen ngei a ring bawk. Chulai hmun chu hlau tak chungin a pan phei a, pal hungna atanga hla vak loah Liu chu a lo awm reng a, a lan danin reilote chhungin sakei hian he ui hi a that thei. Nimahsela tun tum hi chu sakeiin anmahni enkawl sei liantu an nuhrawn chu an venhim ve hun a ni ta. Sakei la upa vak lo te chuan an nuhrawn chu an kalsan lo hrim hrim a, an taksa chhah tak hmangin thli leh ruah lakah chuan an venghim a. Thlipui reh hma chuan tiang hian an venghim a ni. An tet laia a lo enkawl tawhna chu an theihnghilh loh zia lantir nan tiang hian an ti let ve a ni. He thil thleng mita hmutute chuan ramsa species hrang hlak hetianga nghet taka inzawmna nei thei an hmuh hian mak an ti tak zet. Kum hnih chhunga inzawmna an lo siam tawh chu a la nghet reng a ni.